Christian Chalai Paul Soren Bruns member zong te kalal pai su Krista mingin chi bai ka bu ka chu kum sang ni som ni chu kan ria dangin tripuya wangin kan buai le maya kumbula tangin voini thlengin thil kan ti thinang te kan ti theilova in khom po March la top lang pang ba kha chu kan ti theilova ni amai ro chu pathian ruai na kan changa hei kum top kan lo thleng ta a kan ma maya Christmas mang turin kain buat saya he Christmas hi lim le lom taka KTP member ten kan om na huna pia ma kan man theina du sakna sang ber kan in lan ani chuti rual chuan he Christmas hian enge atum ti hi kan thelang ti a hlom nei ka ria a member te he hun pui kan mana hian thei top chu a pathian lam ngai sakna ne na hun pui kan man theina du sakna kan in lan ani chibai ule tun kum hi kum dang ang lo tak main COVID-19 trileng wangin hun pui kan tumang pon kan mang thei don lawa amai ro chu pathian hian in thoi na a in thoi na angai poi mo zo ka nei ti khashia ira tun lai a thalai te nuna hianin lali suwa hi kan pai tak tak ngam chi lo ama se kan ma hian kan da ngam lo ni te po he na hriata kan sira hian kan kaltira kan du huna hian kan pot vele mai ni te po hian a hriata chung heti hun pui kan man lai hian lali suwa hi ama saber ni adu ni ti khashia ila in khom te nei thei lo ma ila tin bek bu ka te kal thei lo ma ila kan pathian thu in thoina a in thoina angai poi mo zo ka nei ti a soi khasha reng la chu tiang tur chuan kan ma kan ta na lali so lo pian na kan ma lo ka lo theng tura hian thin lunga ama chi bai buk turin kan in som tak mek mewa leile wana lal ber adu chuan wana tangpon ka chandam che u po ti se ti thei tur kha taksa nge in hlanin ama nge ron kala ama nge in aron tuara chu tiang te ni wang chuan ke mani po hianin kan rin na pe ba ga hian athil ti ang po kan ti lana ama kan ta na alo pian na te po hi taksa rilu le tharawa adu zong kan ti chi bai kan buk ve te po hi apoi mo le ni chu tiang tur chuan du sakna sang ber ka hlan vet a cheu